Khawvel hmun tam zawkah chuan naupangte chu timna leh hlauhna tel miah lova zalen taka lo sei lianin an duh duh an sawi thei a, an duh ang thawmhnaw an inbel thei bakah hlauhna tel miah lovin pawn lamah chuan an leng vel thei bawk a. Chu mai bakah school ah te kalin thian thar te an siam a, movie te enin an lam a, social media hun te an hmang a. Chutiang chuan an vanglai te chu chenin an puitlin huna an nih tum thleng chuan duh an thlang thei thin a ni. Nimahsela chu khawvelah chuan mi zawng zawng an cheng hauh lo va, hmun thenkhatah ve thung chuan chutiang nun chu an mang ramah pawh an hmu phak lo. Zalenna chu hmeichhe naupang pakhat Leila Haruni tan chuan a hlauhawm em em a. Leilai chuan a nunah chuan thu a nei lo va, thiante nen pawh inkawm ho ngai lovin A nih tum pawh chu a thlang thei ngai hek lo. A nun chu inkhar khipna hnuaiah hmangin chhuat nawh te, thawmhnaw suk te leh rawngbâwl te chu a hnapui ber a ni a. Chu a hun hman dan turah pawh chuan thu la nei lovin a taksa ngei pawh chu ama ta a la ni lo cheu mai. A kum rualpui tena hringnun kawng hrang hrang an tem lai chuan ani chu ama nihna hial pawh theihnghilh tir a ni a. A naupan chhiat a reh hma hovin school an chawlh tir bakah Nawr luihna in a nih ngai loh mihring chu an nih tir a, tum khat chu a chau tawng khawng tawh lutuk tlan bo a tum ta a, a hnua thil thleng erawh vawiin thlenga case rap thlak tak tia chhinchhiah a ni zui ta a ni. Aw le, ngaithlatute leh thlirtute zawng zawng in zavaiin che bei leh vek ule. Tun tum kan video a kan thlir ho leh kan ngaihthlak ho leh tur chu. Hmeichhe naupang pakhat, Leila Harun hringnun hahthlak leh lungchhiat thlak tak chanchin a ni dawn a. Video te a bul atanga a tawp thlengin min lo thlir sakin min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia. Leila Harun hi kum 2005 October thla ah Avaz khua Iran chhim thlang lama awmah a lo piang a. Chu hmunah chuan an nitin hun hman dan chu an hnam zia rang chuan a thunun a ni ber. Hmeichhia te phei chu an hma hun duan lawk sak sa vek an ni a, duhthlang thei dinhmunah pawh an ding lo. An nun chu an pa te kutah awm hmasa phawtin chumi hnuah an pasal te kutah a awm leh ta thin a. Leilei Harun pawh chu Majid Harun fa hmasa ber niin Majid-a chu taxi driver niin a chhungkua a control dan tih avang chuan hriat pawh a hlawh hle nghe nghe a. Tin Leilai nu Sabah Harun chu hmeichhe dang ang bawkin nun chep tak karah a lo sei lian a, a nun dan pawh chu pawm thlapin hmeichhe ho nun ve dan tur hrim hrimah chuan a ngai nghet hmiah tawh a. Leilai chuan nau mipa leh hmeichhia nei bawkin an khuaah chuan hmeichhia te khuahkherhna chu a nasain a hluar em em a, zalenna chu an tan chuan ngaihtuah ngam chi pawh a ni lo. Mipuite ngaihdan ang ang chu dan ang thlapa pawmin an kalpui hmiah mai zel thin a ni. Tichuan, kum naupang te nih atangin Leilai chuan a dinhmun chu a hrethiam ta a, hmeichhia te chu inchhung enkawl tura duan niin mipa te chu sum thawk chhuak tura duan an ni tih chu a rin dan a ni mai a. An nun chuan dan zawmin dan pawna leng te chu hrem an ni thin a, nimahsela hun a kal zel a, Leilai chu mi danglam bik a nih zia a rawn lang chho ta tial tial a, a ngawi chawi a, mahse a ruak huai lo. A ngaithla a, a zir chiang a, engkim a chhinchhiah kar thin. Puitling tawng hmang te chu chhinchhiah thlapin thutlukna an siam dan te leh hmeichhe ho ngawih rengna te pawh chu a hai lo a. Chutiang chuan a nitin hun chu inchhung sekrek khawih nan chuan a hmang zo a, a naute enkawlin hla hlui sain naute a awm bawk thin a. Chutiang nun chuan a humhim tih hriain a phun nawi ngai lem lo. Mahse a thinlungah chuan Thil eng emaw hian sawi chhuah thei lovin a mawlh tlat thin thung. Nun dan dang tem ve a chak a ni ber a, chu a chakna chu lehkhabu chhiar hmang hian a phuhraw thin a ni. A cousin Soriai chuan a rukin a lehkhabu hlui ho kawr nei tawh lo leh tha vak tawh lo te chu a pe thin a, ani tan chuan thil lawmawm tak niin lehkhabu chhunga thu inziak zawng zawng te chu hrethiam vek lo mah se a awmzia tur awm ang chu a ngaihruat thiam mai a. Poetry lehkhabu chhe tawh tak chu a ngaihhlut ber a ni nghe nghe. Zantin a chhungte mut reh vek hnuah light te tak te kengin tukverh bulah chuan a line te tein a chhiar nawn tlut tlut thin a. A chang phei chuan calendar chhia leh lehkha chhia te amah nge chuan poetry te chu ziak ve bawkin a thu te chu tha famkim lo mah se amah irhawm chhuak ngei a nih avangin a ngaihlu ve thin em em bawk a ni. Tum khat chu an school-a zirtirtu pakhat fel leh zaidam tak Madam Baraza chuan Leilai assignment chu lo chhiarin a ko va, Khawvel i thlir dan hi a danglam a ni, thuzia hi bansan reng reng suh ang che tiin a lo hrilh a. Chu thu chu Leilai thinlungah chuan cham rengin a vawi khat nan amah a rinna nghattu a tawn vang a ni mahna. Tichuan Literature leh History subject ah te chuan Leilai chu a ti tha thei em em a, nimahsela Math leh Science erawh chu a thiam vak lem lo thung. Amaherawhchu chu pawh chu a smart loh vang a ni hauh lo va, a rilru a kal kual nasat thin em vang zawk niin khawvel hmun dang hmeichhia te hring nun a sawng tuah thin vang a ni a. Tichuan kum 20 paruk ah Leilai chu la naupang hle mah se a zirna te chu tihtawp sak na zuiin a pa chuan in lama an mamawh zawk thu a hrilh ta a, sawi thui vak erawh chu a ngai hran lem lo. Mi zawng zawng te pawh chuan an lo hrethiam nghal vek a, tin an society a hmeichhia tina lehkha an zir chhoh zel chuan an nunphung chu rawn hrethiam chho zelin an tawng chhuak palh ang a, mipa ho thuneihna chu an tih khaw loh vek chu an hlau em em a, chumi ni vang chuan kum naupang tak an la nih lai hian hmeichhe ho chu zirna an chawlh tir thin a lo ni. Leilai pawh chuan a uniform te chu Kumkhua atana thlep felin a lehkhabu te pawh chu dah bo sak a nih bakah a hma hun kawngkhar chu a inkhar ta riai riai mai a. Tichuan Leilai chuan an zirtirtute leh a thiante pawh mangtha hman meuh lovin school chu a chawlhsan a ni ta der a. Chu mai bakah hetah hian a zirna a chawlhsan mai a ni lo va, a beiseina neih chhun paih bo sak niin a ngaihtuahna sawizawina hmun leh suangtuah phalsak a nihna khawvel chu an lak bo sak a ni ber a. Tichuan chumi hnuah chuan a nun chu zawi muanga inthlak tain a nu chuan pasal nei turin a train ta a. Chutah chuan mi tam tak tana rawngbâwl dan te, kuta fimkhur taka thawmhnaw suk dan te, mikhual lo dunsawn dan te leh tawng hun leh ngawih hun thlengin a zirtir a. Chutiang chuan hun kal bik bik zelin a hun te chu ama ta a ni tawh lo. Inchhung sekrek khawih nan chuan a hmang ral a. A hnuah phei chuan a thlan pawh ni lo mipa hnena hlan a ni zui dawn ta a ni. Tichuan chumi kumah vek chuan a pa chuan a fanu pasal tur chu tawngin a ni hi Karim Jalali-a a ni a, Farasabad khua mi niin kum 1900 sawmkua parukah khan a piang a, Leilei ai hian kum sawm dawn laia upain an hnam zia rang avanga mipa tha an ti. Mi ti thak thak mi niin a zaidam lem lo va, he a mize khauh tak te avanga hriat lar hi a ni ve tho bawk a. Chu mai bakah mipa rorelna leh hmeichhe thuawi tak chhungkua atanga seilian niin a pa hi construction worker a ni bawk a, ani pawh hian a hun chu nisensa hnuaia hnathawka hmang thinin a thuneihna chuan mipa te chu a ti chak niin a ngai a. Karima nu erawh leilai nu ang bawka pawn lama hnathawk ngai lo niin a nun chu inchhung lamah a hmang tam zawk mah thin a ni. Tichuan Karima chuan school chu a chawlhsan hma em em a, zirna tih vel chu a ngai pawimawh lem lo. Construction leh metal work lamah hna thawk tlangpui thinin amah hretute chuan a thinchhiat zia hlir an sawi thin a. Hei vang hian an khua pawh chuan hriat lar tak a ni a. Tichuan Karima hming lam a nih takah chuan Leilai pa pawh chuan A lo hnial lo nasa mai. A tan chuan Karima chu tlangval tha tak niin a duhthusam ang tak a ni ti ila kan sawi sual awm lo ve. Hna a nei a, hnamzia an chhawm nung a, chhungkaw hriat lar atanga chawr chhuak ni bawkin chu chu a tawk hle a. Mahse, Leilai ngaihdan erawh chu a chhungte chuan tumahin an zawt lo thung. Pasal nei tura a inpe leh pe loh te pawh chu tumahin an ngaihven loh bakah a ngaihdan te pawh chu eng atan mah an ti lo bawk a ni. Tichuan chhungkaw pahnihte chu inhmuhin Karima pawh chu a ngaihdan an zawt bik lem lo va, an inhmuhkhawm lai chuan a tawng tam lo em em a, nimahse reilote hnuah an inneihna chu tihfel niin gold zungbun simple tak chu an inbun tir hnu chuan nupa an inzui ta a. Chumi hnu chuan Leilei pawh chu Karima tinah chuan lawi lut nghalin an in lah chu a lian hran lem lo na a, an khat ve ṭat thung. A nu leh pa leh a nau mipa te pahnih nena cheng mekin hmeichhe pakhat ve mai lehkhabu chhiar ngaina tak kha tunah chuan mi nupui a lo ni ta der a, thuawi taka awm tura beisei niin a nun chu a inthlak ta hlawk mai. Dan thar tam takin a hual vel a, a chhungkaw thar bulah chuan A lo suang tuah thin a nun chu hla tial tialin hun a hmang zel ta a ni. Leilai hnena tih tur an pek apiang chu phun nawi lova a tih a ngai a. A nun chu a pasal thunihna hnuaiah chauh ni lo, a pasal chhungte thuhnuaiah pawh chuan a awm tel bawk a. Tin, Karima pawh chuan a nihna dik tak pho lang ve zelin pawn lamah chuan zaidam hmel tak hian a lang a. Mahse, inchhung lamah erawh chuan a nun dan chu a danglam hle thung. Mipa te chuan thuneihna pumhlum nei vekin hmeichhia te chuan an thu chu a kawi angilin an zawm tur a ni tih chu a ngaihdan nghet tak a ni a. Leilai pawh chu zawi zawia danglam chho zelin hmeichhe nung tha tak ni thin kha ngawi rengin a thupek dawn ang ang chuan a awm zui ve ta a ni. Tichuan kum 2019 a pasal nei atanga kum hnih hnuah Leilai chuan fapa a hring ve ta hlauh mai a. Karima chhungte zinga mi pakhat hming chawiin a hmingah Rafi tiin an sa a. Leilei nun thim leh hrehawm takah chu naute chuan hlimna eng rawn thlen vein beiseina leh dam chhan a nei ve ta ni hian a inhre hial a. A fapa nena hun hman te chu nuam a ti thinin a naupan laia mi hla te chu a sak sak thin bakah A ziah chak thin em em thawnthu te chu a hrilh thin bawk a, chu chauh chu a nun khawhar tak a tlansan ve theih dan kawng chu a ni miau si a ni. Nimahsela nu nih pawh chu a hahthlak em em a, fapa neih ringawt chuan a venghim tawk lo mai ni lovin a laka beiseina chu a san phah ta sauh zawk a, chutah chuan engtik nia emaw an hnam ziarang rawn chhawm chho tu tur mipa a enkawl seilen ve chu ngaiin A naupan lai hun ti chhe vek tu kalphung ngei mai chu a fapa nunah chuan a tuh ve a ngai ta a. Tin, Avas ah pawh chuan a awm lohna chuan nghawng pawh a nei vak lem lo. A pa chuan a tih tur pawimawh tak a hlen chhuak tawh nia inngaiin a nu erawh chu a rilru a na pawh a ni mahna. Nimahsela, an in enkawl dan thlak danglam turin chakna a nei lo va, Leilai chu a chhungte nen pawh chuan an inbe pawp ta ngai reng reng lo va, a mal thin hle bawk a ni. Tichuan, kumte a ral bek bek hnuah chuan a naupan chhiatna te pawh chu a bo ve tial tial a, kum naupang tea pasal nei a nih avang ringawt khan a laka an beiseina lah chu a hniam phah hauh lo. Mawina a tih then ang zawng zawng te chu ti ve vek tho thinin A pasal, Karima kum 20 ral kai tawh chuan darkar tam tak hnathawh nan hun a hmang thin a. Inah a haw chuan engkim chu felfai thlap tura beiseiin an nupa inkarah pawh hian hmangaihna chu sawi loh, inngainatna tak ngial pawh chu a awm ngai lo va, eng emaw awm ve deuh pawh chu an bo zo tawh vek a ni ber. Hei bakah hian Leilai nun chu control leh thlir reng thin a ni a, mimal phone a neih lo mai piah lamah Amah a a duhna hmuna kal tura zalenna a nei lo va, bakery emaw dawr a kal pawh chu a phalsak ni lovin a kal a nih pawhin a pasal a chhungte enthlakna hnuaia a kal a ngai ta thin a. Chung hun laia a thlamuan ve lai ber chu a fapa Rafi-a mu tura awih lai leh an choka tukverh bar kar atanga van a thlir lai te chu an ni a. Tichuan a chhungrilah chuan Leilai chu keh chhe tial tialin kum 2021 nipui a lo thlen meuh chuan Leilei chuan kumkhua a nun thlak danglam vek tu tur thutlukna chu a siam ta rup mai. Chutah chuan a nu lama a cousin upa ve tawh tak, Western ramri lama awm puihna nena tlanbo chu a tum ve ta a. An in chu chhuahsan a duh mai a ni lo, an ram chu chhuahsan duh hialin Karima leh a chhungte lak atanga a him beisei chuan Turkey-a kal ve a tum ta a ni. Tichuan chhuah a tum tukah chuan Leila-i chuan a ken theih tawk chauh pekin a thawmhnaw hak thlak tur chu puanin a tuam a, chumi hnuah a hmangaih em em a fapa thlalak chu keng tel bawkin a cousin-in a pawisa a lo khawl sak tlem te nen chuan a thawk chhuak ve ta a. Hetah hian a fapa chu hruai ve duh viau mah se a hlauhawm dawn nia a hriat bakah naupang nena zin chu saw dawn lo riau a a hriat avangin a hruai tel ve ta lo va. Chu mai bakah a cousin pawh chuan amah a kal mai tur leh Leila in hmun him a thlen huna an inhmuh tur thu chu a hrilh ta a. Tichuan a fapa tui taka mu lai chu fawpin a tana a lo let leh tur thu a tiam hnu chuan a kal chhuak ve ta a ni. Chutiang chuan a tum ram lam chu pan zelin document lem chu a hmang tangkai hle a, check point te pawh chu pal tlang ve zelin a fimkhur em em a. Ni rei lo te hnuah Turkey chu zu thleng nghalin Mal leh khawhar takin awm mah se, a him tawh tih a inhriatna chuan a thlamuan ve hle thung. Tichuan, ni rei lo te chhung chu a cousin ina a lo biak lawk. Hmeichhe pawl ho inenkawlna chuan khawsa ve naw nawin hlauthawng miah lo a, chaw a ei bakah a muhil a, a nuna a vawi khat nan tukverh te chu tu phalna mah lak ngai lovin a hawng ve thei ta a. Nimahsela, Leilai te ang hmeichhia tan chuan zalenna chu a kumhlun thei lo. A tlan bo thu chuan Avasa a chhungte beng chu thleng thuaiin Karima chhungte pawh chu an thin a rim em em a. Chutah a pa Majid Haruna chuan an chhungte kal tlangah be pawpin lo haw leh turin a rawn ngen ta a. Chu mai bakah a fapa Rafia'n a ngaihtuah thu leh a lo haw nih chuan tha deuh a ti ti a, inngaidam tawna chhungkua anga. hmalam an pan tur thu a tiam bawk a. Tichuan a cousin pakhat chu Leilai hruai let leh tura Turkey-a tirh nghal niin ani chuan Leilai hnenah chuan himna a hmuh tawh tur thu te, Karima pawh a inchhir thu te leh insiam tha tura a inpeih tawh thu te hrilhin a fapa nen pawh hun tam tak an hman dun tur thu te a tiam ta bawk a. Chung thu te Leila-in a lo hriat hnuah chuan Foreign-a mahnia khawhar taka awm chuan a fapa chu a ngaih ve em em tho avangin leh a pa thusawi ho te chu thu dik nia a ngaih avangin let leh chu a lo remti ve ta a ni. Nimahsela Iran a rah luh chiah ni chuan engkim chu a danglam leh ta vek mai. Tumah chuan an lo lawm teh chiam loh bakah a lo reh thuap mai a, a fapa bula hruai ni ta lovin Karaiman-ah chuan hruai tlang nghal a ni a, tin a document zawng zawng te pawh chu laksak nghal vek niin a che reng reng te pawh chu an thlir zui ta reng a, a fapa Rafi pawh chu Karimanu kutah dahin enkawl an phalsak tawh lo bawk a ni. Tichuan a zalena chu lak bo sakin a awm leh ta a, a pasal Karima lah chuan a be ngai hek lo. Karima chhungte lah chu an tawng tlem em em bawk a, mahse a che vel erawh chu thli thlai reng a ni thung. Chuta karah Zalenna leh himna tiamtu a pa lah chu hmuh tur reng reng lo awm tawh lovin a chunga thil thleng leh a tawrhna te chu tuman an hriatsak lo va. Hriatsak a hnek chuan thu dik lo chu a darh leh ta chiam mai a. Chutah chuan Leilai chu mipa dang nen an tlan bo thu leh kalna tur dang a neih tawh lo hnua lo haw leh angin an sawi a. Chu thu chuan a pasal chu a ti zakin a darh chak em em a, nimahsela thu dik tak erawh chu tuman an zawt lo thung. Chuta tang phei chuan Nupui emaw, nu angin emaw en a ni tawh lo va, lung inah tang ang mai niin lehkhabu te chu a bo vek bakah a mimal thil te pawh chu laksak vek a ni a. Tin, chaw ei tur chu ngawi renga pek niin an khung bet a ni satliah mai lo va, khawvel atangin an nuai bo tial tial zawk a lo ni. Tichuan a fapa chu a hmuh phakah chuan inlantir a ni ngai lo va, a hlimna hmuh ve chhun chu A fapa nui ri bang lehlam atanga a hriat chauh chu a ni ta a. Mahse chuta tang chuan chhungrila thu dik tak chu hrethiam ve tain inah a haw leh a ni lo va, tan inah dah let leh niin tun tum chu tlan chhuahna kawng pawh awm tawh lo va, kum 2021 kum tawp lamah chuan Leilai chu hlimthla ang chiah ni tawhin tawng chhuah a tum ve apiang lah chuan hremna ngai hlir chu pek a ni bawk a, nimahsela a chanchin chu a la tawp mai lo thung. Kum 2022 January thla tawp lamah chuan Karimati inchhung boruak chu mite chuan an sawi duh tan hle a, thlalak pakhat avangin engkim chu a inthlak danglam ta tlat mai. Chu thlalak chu an chhungkua leh thenawm khawvengte chuan an inthawn kual ta a, chu thlalak chu fiah lo ruai niin thla hmasa lamah lak a ni tih a hriat theih a. Chu thlalakah chuan Leila-i chu In him hmel tak chhungah chuan lo thu in a bulah mi pakhat hmel lang chiang vak lo hi a lo thu bawk a. Tin Leilai scarf chu tawlh thla deuh hlek in a sam vel te pawh chu dan in a a phal ai tam mah chu lang in a nuih loh bakah tumah chu a khawih hek lo a, thil dik lo engmah a ti lem lo tih chu thlalak ah chuan a hmuh theih bawk a. Mahse an society ah erawh chuan Leilai thiam channa chu ngaihpawimawh a ni hauh lo thung. Karim atan erawh chu thlalak chu Thlalak satliah mai ni lovin zahna kawnah dintirtu a ni a. A awmzia berah chuan Leila-i chuan a thununna a tlanchhiatsan tih finfiahna niin a phalna tel lova hmuh a ni a. Mipa dang bula hmuh a ni ngat phei chu a thinrim tak zet a ni ber. Tin, hmeichhia te taksa chu mipa te zahawmna nia ngaihna society-ah chuan chu thlalak chu inphatsanna nen a danglam chuang lo. Thu chu a darh chak leh ta hle mai a, Abadan leh Farsabat-ah te chuan Zahawmna chu engkim niin tihchhiat a nih vaih chuan a thawm that leh thei tawh lo hial a. Chumi vang chuan Leila-i a tlanbo atang khan Karima chu nuihsawh leh diriam niin chu thlalak pawh chuan a rawn bilh chhah leh ta a. Chutih lai mekin Karima lah chuan dik taka rorelna chu a duh ber a ni lo, phuba lak chakna in a khat tlat thung a ni. Tichuan January thla tawpah Leila-i chuan message dawng hlawlin chutah chuan a pa in a hmu duh niin an rawn hrilh ta a. A hmun tur pawh chu sawi fel nghalin Leila-i pawh chuan engmah sawi set set lovin a lo remti ve nghal mai bawk a. Chumi hnuah mawi hnai taka inchiin a fapa chu a fawp zeuh a, titi zuai tura inhmu tur an nih ringin a chhuak zui ta a ni. Nimahsela a thudawn zawng zawng chu dawt vek a lo ni reng mai. A pa nen chuan inhmu ta reng reng lovin tlai lam a lo ni a, Leila-i kum tam tak a chen a, rawng a bawl a, a tihfai hliau hliau thin a in ngeiah chuan thil rapthlak tak chu a thleng ta tlat mai. Karima chuan ruahmanna felfai tak lo siamin. Zangaina tel hauh lovin a nupui Leilai lu chu a tan ta hmiah mai a. Chutih lai chuan Karima nau chu inah a awm lo nia sawi a ni a. Mahse, Police te chuan Karima chu a tanpui ngei an ring thung. Tichuan, Karima chu kawr thisen kai hnuang ha chung chuan kawtthlerah chuan rawn chhuakin a tlan lo va, a biru hek lo. A kut lehlam chuan Leilai lu chu a keng a, lehlamin a hmanrua chu keng bawkin Mita hmutute chuan Karima hmelah chuan inchhirna chhete pawh an hmu lo niin an sawi a. Chutiang chuan kawtthlerah chuan muangchanga kalin a nupui lu chu intih theih hmel tak hian a keng ta vu vu mai a ni. Tichuan mipuite chu au tuar tuarin a then an tlanchhia a, a then phei chu hlauh lutuk avanga che thei lo hiala awmin an phone te chu lek kangin thlalak pakhat a awm nghe nghe a. Chu thlalak chuan khawvel pawh a deng chhuak hneh tak zet a ni ber. Karima chu chumi ni ah vek chuan man ni ta in a unaupa pawh chu a hnu deuh lawk ah an man ve nghal bawk a. Hetih lai mek hian Leilei pa pawh chu Turkey atanga haw tura nawr ni mah se eng hremna mah a hmu ve lo thung. Leilei chu a chena inah nge a kawi a ngil a, a zawm thin thupetu kutah ngei chuan a boral zui ta a ni. Tichuan Karima chu zawhna an zawh lai pawh chuan inchhirna awm pawhin a lang lo va, an chhungkaw zawmna atana a tih nia sawiin a ngaihdanah chuan Leila-i chuan an chhungkua a ti hmingchhia a, dan tam tak a bawhchhiat thu a sawi a, hei bakah hian mipuite chuan an hlau em em a, mahse mi thenkhat erawh chuan Karima chu thiam an chan ve tlat thung. Nimahsela an sawi chhuak lem lo va, Leilai nu ngei pawh chuan engmah sawi lovin a unaute pawh chuan thudik chu an hre lo va. Chutiang chuan a fapa Rafia ngei pawh chu nu tel lova seilian tura kalsan a ni zui ta a ni. Amaherawh chu mipuite chuan ngawih chu reng thei ta bik lovin Iran-ah chuan kawng an zawh ta mup mup a. Iran, Shiraz leh Isfahan-ah te chuan mi sang tam takin Leilai hming chuan a kengin kawng an zawh ta mup mup mai a. Mipui nawrna a nasat em avang chuan sorkar lam pawhin investigation chu an ti ta a, chutah chuan Karima leh a unaupa chu trial neih tir niin court-ah chuan tualthahna chu ruahman lawk sa niin an puang ta bawk a. Tichuan kum 2022 June thla khan court chuan thu thinthawng tak rawn ti chhuakin Karima chu kum riat leh thla hnih lung ina tang turin a hrem ta a, nimahsela mipuite chuan A pawi khawih leh a hremna hmuh chu a inhen lo hle thu sawiin an lung a awi lo hlawm hle a, nimahsela Iran dan hnuaiah chuan an hnamzia leh an chhungkaw pahnih inngaihdamna avangin an hremna hmuh chu a tlem pha thei a, Leilei pa berina hremna sang tak a duh loh chuan court chuan tih theih vak a nei si lo. Amaherawh chu rorelna zawh a nih hnuah pawh kawng zawh chu an la awm reng a, chu mai bakah activist te chuan Kum naupang tea inneihna leh kawt inthlakna chungchanga dante chu thlak turin an ngen ta a. Nimahsela, thutiamte chu awm ve thin bawk mah se, thlak danglam tak tak erawh chu a awm chuang lo. Tichuan, Rafi-a pawh chu Karima te chhungkaw kuta dah ni zuiin a hma hun pawh chu a chiang ta lo hle bawk a ni. A tawp berah chuan Leila Harun chanchin hi hmeichhe pakhat chanchin a ni satliah mai lo a, Dikna chanvo aia dan leh hnam zia rang dah pawimawh zawkna khawtlang a tarlang a, a dam laiin a zalenna leh a dikna chu rah beh sak a ni a, a boral hnuah tak ngial pawh rorelna dik chu a hmu chuang lo. Mahse, leilei boralna hi a thlawn lo va, hmeichhe tam tak te tan aw chhuahtu niin sulsutu a ni zui bawk a, zahawmna phenah thil inthup hai chhuak a, uluk zawka thlir turin mipuite chu a nawr a. Tin, Leila chanchin hian Zalenna hi sual a ni lo va, eng hnam zia rang mah hi mihring nunna aiin a hlu bik chuang lo a ni tih min zirtir chiang hle bawk a ni.